Episode masalama khan Dr. Fan chuan Mr. Tanga chu a cultivate dan diklo wanga damlo ani thu sein ati dam dan olber chu tuna cultivation level chung ahan cultivate thlen angai don ani kha tangfeng chuan apa chu yellow stage kumsom chuang alo tan to thu sei mai baka apa chu ni khoshelovin a ombok nen engtin nge a breakthrough theyang ti chu alo zot ngal Dr. Fan chuan ma ni in ring tok takin thilhar ani lo thu chu alo hril ti chuan ama siam ngei mai ancient medicine churon phorin Mr. Tang chu abar ngal he ancient medicine hi resurrection pill ni in hun reilo te chung chu aron har chu thei mai baka cultivate turin apui thei bokani Dr. Hai chuan hriat chian lo dam doya lo peka wang chuan lo hau ngalin Mr. Tang chu din hun lo om taka adin pha a lo thu alo soibok Dr. Fan chuan silver needle mangin atak sa chunga energy te chu alo siam rempui Mr. Tang churon har ngalin Dr. Fan chuan adam hlen theinan breakthrough thei tura cultivate chunjom tur chuan alo hril ngal Mr. Tang chuan cultivate chunjom ngalin atopa chuan a breakthrough theita chu vele tangfeng chuan Dr. Fan chu lom thu lo hril ngal molin tang family te chuan an la rul let ngei tur thu chu alo hril bok Dr. Fan chuan soi chun zomin adam lo chan ber chu a technique practice dan tiktok lo wang ani thu soi chuan Mr. Tang chuan oi lovin a technique thar chu master zuan zia zirtir ngei ani thu chu a hril master zuan zia zirtir ti a hriat chuan Dr. Fan pon thil om zia chu aman thiam ngal Dr. Fan chuan master zuan zi an mai ching city a buaina tam tak a thlen thu soin master zuan zi an technique thar a practice tir dan zong alo hrengal vek thei chu mak ati kher mai chu mai baka master zuan zi an tum nei ran a practice tir thu le tha atum dan zong chu a hril hrebok Dr. Hai po ron tong chuak ve ngalin ancient medicine sek chu thon thu mai ani arin thu chu sein Dr. Fan a chetlavel a mu atang chuan a tak ani zia a mu fia to thu chu sein Dr. Fan le ancient medicine sek chunga ngai damadil ngal mol mai chu tiang ani ta ka chuan Dr. Fan pon Dr. Theu ani thu sein ancient medicine sek te chuan natna dang lambik chau anti dam thei thu le Dr. Hai anga tun lai natna tam tak chu an en kol ve thei lo thu chu in ngai tlom takin alo hril ve bok Mr. Tang po chu ronding chuak ve ngalin Dr. Fan chuan anun na chan him sak wang chuan lom thu hril ngal molin tang fenga pon master zuan ji chu zon chua phubalak nge atum thu chu alo sei ve bok tang fengan poisa pe ka tum chuan Dr. Fan chuan lo du lovin chumi aya modern martial art chungchang chu hril hre turin adil Mr. Tanga chuan lo changin martial artist te chu munlia then anni thu sein yellow black art le heaven te anni chu mai baka level tina chuan early stage mid le late stage te ombok chumi chunga chuan sky level le saint om le in ma se cultivate thleng pha an om lo thu chu hril Dr. Fan ho tum lai tak chuan tangfeng chuan motor thar alo leisak Dr. Fan chuan a thlon topalak chu du big lovin a aya martial skill thar luminous finger chu zirtirin tangfeng chuan lom thu chu a hril mol sin dot le lo langin Dr. Fan chu a thian pa hananen chuan an in mu hanabial nu yutingi birthday party a kal antum ve alo ni hana chuan lo soi chun zomin yutingi chu mi ho satak pakhatin alo star ve thule alo zar buai ve reng thu soin Dr. Bu Fan chu a zai deuh zok bai sein aril ru hne thei dan tur chungai tu pui tur chuan a som hotel an lu don lai tak chuan Mr. Ma khalo langin a thian pa hne na chuan sopa so ia Bu Fan ani thule asoi sa thayani ngat chuan sum tam tak pek a in tiam thu chu alo hril bok misual pa chuan pona alo chan tur thu soin poisa chu lo ngai tu lok wat tur chuan a hril
hanate thian dun an valu ve nu chuan tlangwal ho sapa chuan room chu abuk vek ani thu soin engti tura local nge an ni chu alo zot ngal hana chuan yutingi birthday party a local tur an ni thu soin a bialpa ani thu a sei zui bok chu vele tlangwal chuan bialpa a awa soi ngai si lo chewe ti in deu so ti hriat tak chuan alo tong khum doctor fanan a thlawang alo ho sak nu chuan tlangwala chuan abulami Mr. New chu paraurum tak ani mai pialama insual thiam tak ani thu soin anni khin phak rual anni lo thu chu alo hril doctor fan chuan lo nui zat hle in anni ang chungte tho chu ringa in la million ve mai chu angai san lo thu hrilin tlangwala te thian ho chu an thin rim kher mai Mr. New chu ron kalin hana chu in elpui adu thu ron soi doctor fan chuan a thian pa ni lovin ama nen chuan in el adu thu ron soi ve bok Mr. New chuan hotel chunga chuan in sual chi ani lo ti soin in kut el puya chuan a chau an in el tranta doctor fan chu arin ang mai chu alo ni hau lo akut tang panhi chau mang chuan alo el bet ngal nok mai Mr. New chuan ala in rin man lo thu sein akut panhi mang chuan a el thale ma se doctor fan chuan ngai nep ti hriat takalo elin phone te chu a man san vel mai atopa chuan Mr. New ati ngai na shelo chuan anui tlon ta vel mai tlangwala chu ron in rol vatin an in cheidan chu thing ati thu sein nula te chuan an ma ni ang tlangwal mel tha hausa le nal boxi chu an thlan jok thu a soi mai ba ka yutingi chu nula si nip ve tak ani thu a soi zui bok hana chu lung oi lo hle in abial nu yutingi chu tiang ang mi zia ani ve lo thu sein a thlawang lo hau vat tlangwala chuan sei chun zomin yutingi chu ron bei sei to lo tura hrilin in lama hovat turle rizai nueva chap vel mai tura hrilin an nui so zui doctor fana chu ron in rol vatin an thu sei zong kha record vek thule yutingi ngai thak tir atum thu a sei chuan an mang ang vio tlangwala chuan a phone chu ron chu sak tumin delete ngal vat tur chuan a hril doctor fan chuan delete tura min du chuan hana hena ngai dam in dil photanga yang alo ti ve tlat tlangwala chuan ngai dam a dil ngal ma se doctor fan chuan a zoilu tuk ti soin ring taka soi tur chuan alo ti le yutingi hriat chu a hlaw viawaniang chu lung oi lo ti hriat tak chuan ngai dam chu a dil le tlangwala chuan delete to tur chuan a hril doctor fan hi chim om thiam ve takani a record tak lo thu a soi chuan an lung oi lo kher mai a thian te ho phei chuan nek mai an lo du to ma se hotel chunga buaina siam chungam lovin an chu san huna soi sak ngei chu an tum reilo te nuwa yutingi te po chu ron thleng chun zom ve ngalin atlaya wang chuan thupa ron choi ngal tlangwala chuan lo welcome ngalin room chu lo book sak vek to ti chu lo hril ngal hana po chuan abula thutura lo som ve ngalin an thu ho ngal tlangwala chuan yutingi birthday present pek na hun man chu lo rot ngalin hana chu pe ma saber tur chuan a hril hana chuan a present lo ken sak zung bun chu pe in a mangai zielan tirnan ama siam nge ani thu chu a hril bok yutingi thian nu chuan silver mai ani thu sein hana chu ti om ang lo ati thu a soi zui bok ma se yutingi chuan zung bun chu bun ngalin birthday gift chu thilman to tak ani kher angai lo thu sein hana chu lom thu a hril ngal tlangwala po chuan in ti thei mel tak chuan present tur bom lian pui chu aron pe ve ngal a han hon chuan gold mang veka siam globe lo ni in yutingi thian nu chuan pui alo ti kher mai tlangwala chuan soi chun zomin a mangai zielan tirna na pe ani thu sein yutingi chu abial nu ni tur chuan aron som zui bok ma se hana chuan alo chibai mak yutingi chu vacation mang tura Australia zindun puya som ngalin tlangwala po chuan in ngai zon puya asom na chu ala chan lo thu soin yutingi chu alo zot non le yutingi chuan hana mel pa chuan sum tam tak aya mangai na athlan jok thu soin hun har sa tak po tok don ma se ama mangai em tu kianga om athlan jok thu chu alo hril tlangwala chu la beidong du mai lovin surprise dang ala nei thu soin
piano chu moi zet mai hian a ron tum sak le kut an lo beng dar mai ma se doctor fan chuan thiam lo ati thu sein ati su lai te chu alo hril tlangwala chu lung oi lo hle in doctor fan chu piano tum ve tur chuan a hril doctor fanan ne so tak maya kut pakhat chau manga atum tak tak mai chu mak anti mai pialama moi an lo ti tlang kher mai yutingi chuan lo record vekin internet a chuan a post ngal alo en tu te po chuan thiam anti thu sein an lo ngai san pha view sin dot le lo langin yutingi te washroom an omlai chuan zurui pakhat an omna hotel nei tupa kazen churon lutin yutingi te thian dun chu aron tibuai tlangwala te thian ho churon kalin an ron chan zurui pa chu tlan chhia in phuba aron lak ngei tur thu chu asoi hotel nei tupa Mr. Ma chu thinrim hle in akit te ho chu tlangwala te soi satur chuan atir ngal yutingi te ho churon lang le in Mr. New chuan yutingi chu an ven him zel tur thu soin an om ve chung chu hlo tur nei lo thu chu alo hril room chung an omlai chuan Mr. Ma kit te ho churon kalin tlangwala chu an ron thal ngal top mai yutingi thian nu hruai an tum chuan hana chuan alo chan ma se an in chak hlei dewani yulingi thian nu chu hruain an zinga pakhat chuan minute nga chung hun apek thu soin sum tam tham tak mangaron khul chuak tura hrilin an kalsan ngal yutingin police call tum chuan tlangwala chuan a phone chu lak sak ngal vatin kumthling lawa helai muna in tihlim an ni thu soin police an local chuan an mani po an man tel vek tur thu soi chuan yulingi chu alung oi lo kher mai yulingi chuan a thian nu chu kalsan du lovin chan chu tum chuan a ve ngal doctor fan po ron thleng chhun zomin a thian pa lo bok zuar a mu chuan kai tho ngalin eng thil nge thleng chu azot ngal sin dot le chuan yutingi chu Mr. Ma omna chuan vakalin a thian nu chu chu sak tur chuan awangen ma se Mr. Ma chuan a unau pa kut an lo thlak wanga hreng ani thu soin sum tam tham tak tel lo chuan chu atum lo thu chu lo hril chuti lai chuan doctor fan chuan kongkhar churon nam hong thuain tlangwala te thian ho po kongkhar atanga an lo bi thalai chu Mr. Ma kit pakhat chuan lo mufuin aron tlo lut dual mai tlangwala chuan ngai dam dil ngal mol molin apa chu tauzi zun ani thua soi mai baka apa wang chuan chu ram tur chuan lo ngen midang po chuan an chung ko chan chin soin ngai dam an lo di liam hlom tuti lai chuan yutingi chuan eng thil ma anti sual lo thu soin an kaltir wat lo chuan police a khol tur thu chu hril Mr. Ma chuan lau lo ti hriat taka lo nuin an mani zok chu police hne na hruai tur chuan anaw te ho chu a hril doctor fana chuan tlangwala hne na yutingi chu i chandon lo mi ati chuan tlangwala chuan yutingi te thian dun chu a hriat ngai lo thu soin hana ero chuan thei top chuin yutingi chu ven him atum ve bok ron bei an tum chuan doctor fan chuan ma a ron dingin pakhat chuan a ron khoi ma se enga ma lo ngai lovin bangdeng dot khop chuan a pet zui pakhat chuan ron zuan le ngalin ani po alo nam leng le ngal nol mai an vai chuan an ron bei ron ngal ma se an ni hne rual chu alo ni lo olsam tak chuan alo tukzal ngal vek mai alo en tu te chuan chuti khopa doctor fana in sual alo thiam chu mak an lo ti kher mai chumi hnu chuan liapat anti mai in sual thiam em mai chu aron kal tlangwala chuan liapata in sual thiam zia lo soin doctor fanan an he arin lo thu chu a thian te alo hril liapat chuan aron bei ngal ma se doctor fan chuan apuma chuan lo nam zevin a thing ngal nok mai Mr. Ma chuan doctor fan chu in sual thiam ti hle in a bodyguard turin lo som ngal doctor fan chuan alo ngai sang bik hau lo a bodyguard a tangzok tura a som chuan tlangwala te thian ho chu makti in an lo ang phuau mai Mr. Ma chu thinrim hle in aron in sang phek ve tran ron etek ngalin doctor fan chuan olsam takalo dangin a pe thal ngal top mai doctor fan chu khan lo hle in aron etek a piang chuan a thal ngal thak mai atopa phei chuan na takanamin Mr. Ma chu abok ta zuar mai lo en tu te chuan mak an lo ti kher mai
tlangwa la po ronding chuakin Dr. Fan chuan Mr. Ma a hne wang ringot chuan hlim mai lo tur hrilin achunga omten phuba an la ron lak sak ngei tur thu hrilin Mr. Ma po chuan apute ho chu tranpuina dilin a khol ngal Dr. Fan po chuan lau ti hriat taka thu in alo nga tur thu chu alo hril Yutingi thian nu chuan Dr. Fan chu havin local tur te chu akhin phak an ni lo thu soin boina lian tham ato lo nan atlan chezui Dr. Fanan hanale abial nu lo va ho ma satura hril chuan hana chuan thian te tlan chiat san adu lo thu lo soin abial nu ero chu lo va ho ma satur chuan a hril ma se ani po chuan thian te tlan chiat san chu alo du bik hau lo Dr. Fan chuan sei chun zomin engthil ma lo thona chan tura om lo thu chu hrilin thlamuang taka lo ngak tur chuan a hril Dr. Fan chuan yulingi chu mirin om tak ani ti hria in angai na ngal viau management lam kha izira ni lom ni ti in na tho anei le nei lo chu azot yulingin na ala nei lo thu alo changin Dr. Fan chuan a restaurant a manager na thok tu em ti chu azot ngal yuling chuan azir zo lim lol thu soin experience engma ala nei lo thu chu in thlasun mel taka asoi chuan Dr. Fan chuan lo chang vatin experience engma angai lo thu le yuling chu mi thatak ani awang chuan a restaurant a thok tura atlin thu soin yuling po alim hle mai chuti lai chuan mundang lo langin master zuan ji chuan mi pakhat lo ti damin an omna lai hmuna chuan negative energy tam tak a om thu soi thain an building sak lai chuan chun zom zel ani chuan thil thalo tak a thlen a hlo thu chu alo thil chu mai baka ni som panga hnuwa an omna lai hmuna chuan thil rap thlak tak a thlen don thu chu a hril bok Dr. Fan ate ron lan chun zom le in Mr. Ma boss te po an ron thleng zui ve le ngal Mr. Ma chu hlim ti hriat takin alo nui sang mai lo om ve te chuan Dr. Fan chuan harasat na lian tham tak ato tur thu chu an lo soi lai mai ma se an rin ang chuan thila thleng hau lo tang feng chuan Mr. Ma chu beng bulo pin ngai dam dil ngal tur chuan a hril chu mai baka Dr. Fanan angai dam lo ani ngat phei chuan ama ngei na soi sak tur thu soi chuan midang ho chu mak ti in an lo ang phuo mai chu vele Mr. Ma chuan ngai dam dil ngal molin tang fenga po chuan an hnuai mi ten har satna an lo siam sak awang chuan thupa choi ve ngalin Dr. Fan po chuan angai dam thu chu alo hril bok sin dot lea chuan hotel pon lam lo langin tlangwala ten Dr. Fan a chak zia an soi mek lai chu zulin linite mi sual roi chuan lo hria in iabu Fan chu in hrenga yami ti in a lo zot tlangwala chuan Dr. Fan a mel hriat tho ani chu ringin Dr. Fan chu a hriat mai pialama unaw ang maya in en an ni thu chu alo hril ma se atifu vak lo misual pa chuan a hnek leng ngal nol mai midang po chuan iabu Fan chu an boss ani thu lo mel tak chuan an lo soi ve bok ma se a soina hun le mun an thlang sual dewani misual pa chuan an panhi chuan a pet leng le tador mai Dr. Fan ate po ron chuakin hanate nen chuan in mang tha in angkal sang an ho konga chuan misual pa chuan lo codingin in sual puya chuan alo som Dr. Fan chuan amhan lo thu lo changin akal san ngal sin dot le lo langin tang feng chuan Mr. Ma chu lo zil molin Dr. Fan chuan apa le Mr. He anun na achan sak mai baka blood clot dam doi siam na hun pui azon chu thu sein Dr. Fan chu amule ani pon za taka chibai buk tur chuan a hril bok chuti lai chuan liapa ta khalo kalin Dr. Fan a ho tur chu misual pakhatin ati boi thu chu aron hril Dr. Fan atelam chu ron lan chun zom le in zulin linile abial pa chu kar tang chuan ron chuakin an misual roi chu insual thiam tak ani thu soin Mr. Ma Wenbo chuan zulin linitan na thatak azon mu sak thei don te ani lo chuan an soi sak tur thu hrilin alo vo zui bok misual pa chuan tiang thir chu phorin ron vuak chu atum Dr. Fan chuan ngai nep ti hriat tak alo in bumin man ro tho ching the chu mi pa tak tak an ni lo thu chu hril misual pa chu thin rim hle in aron attack le ngal ma se Dr. Fanan voi khat an hnek ve zeu chuan a per ngal nol mai
ron etek atum le lai tak chuan hotel nei tupa Mr. Ma nge mei chuan atiang thir chu lo man sakin a hnek thal ngal top mai misual pa chuan ngai dam dil ngal mol ma se Mr. Ma chuan ami khual an lo ti boya wang chuan a ngai dam lo tur thu soin misual pa chu atlan chhezui Dr. Fan chuan lo dangin a lo hnek thal le ngal top mai tlan chiat le atum lai tak chuan tang feng chuan lo tlo thal topin an man zui chu vele zulin lini chuan a phakar lo chhuah le in a bial pa chu misual tak le ril chetak ani thu soin thil sual ti tura ati lui thin thu a soi Mr. Ma wen bo po chuan phakar lo chuin police a lo khol ru chu ni in police an lo thlen chuan do thlir lo soin Dr. Fan ati chu boina siam tua chuan a lo pu ma se a votu in e ka che kan ti don nge Dr. Fan mai ba ka tang fenga te po chu inspector suang te nen chuan an lo in mail hriat thaviau chu mai ba ka inspector suang chuan CCTV chu en dilin zulin lini nen chuan an man ngal inspector suang chuan Dr. Fan aron bia in anin mu lo hun chung rei lo te a po mithil ti thei tak tak thiana lo siam man zel chu mak ati thu soin a fak zui bok atuk zinga chuan iulingi po a hnathar thok tur chuan a lo kal ngal Dr. Fan anu po lo omin a bial nu ani em ti a lo zo mai ba ka mai che sang akom thin zinga khan tunge a bial nu ber ti chu a lo zot Dr. Fan an a thian te vek an ni thu le ngai zonga nei lo thu a hril chuan anu chuan ngai zong nei ve tura du thu sein hun rem changa blind date nei tura ruam hanna ala siam sak tur thu chu a hril bok